Nikoshelova hun reitak a hnu in Sujay ni chuan amit alo ming ve thei ta lai teng tak a hmu chuan mak a ti hle a khawng e ka le eng thil nge thleng ti in a in ngei tua ngal char char a bula ding te pawh chu tu te nge an ni a shelo pakhat chuan keimah fanga tuia tla ani a ka thiam lo ani a ti lai in a bula mi chuan ama thiam lo zawk ani kha I thiam lo engma awm lo thoro zialui hne nai hian ngai dam lo dil ro ti in amulai chu alo pot tho lop mai hei tu te nge in ni a in va sak thei lo ve lal fanu te min khoi ve nga mamo ti in Sujay ni chuan alo vin let thak chuti lai in be chena alo luta ani ero chu alo hrengal enga tinge khatiang kor te khai ha ka hetai hian enga nge min hruai min khoi te kha I lo tum ve ngot ngot ange o alo ti le ngal ringot to enge he nu hi awm zia a chiang vak lo em ni adam doi ei a rul deuh nge pe chena chuan alo ti thung ka u a thil ti swal kha ngai dam dil a du si lova ti hian a dervel mai mai ani hi anau so mi chuan alo ti le zat zat chuta Sujay ni chuan chutia a awmna chan chu a hre chhuak ta party pakhata an kala abula ding mek ka thiam lo vek ani tia in tiril ru tha zet phakar deuh zialui chu engwangin nge ka pasal I lo thlem kwal vel ti in a benga a pasal be chena chuan engma kanin kara awm lo thil hria swal I nei aniang ti in alo khap thunga ka thiam lo ani ka ho zawk mayang tia zialui kal tur chu pot ding le in anin chei buaina lama chuan tuia an tla dun ta somi khan zialui in tui hleuh a thiam lo thu soin a u chu chan turin ange na chutia ama anupui po chan lova midang a chan dai mai chu Sujay ni chuan alana ta hle tu te nge an ni po chu a hre chhuak ta zialui chuan ila thinri mem ni ilung oinan chuan I du le min beng mai ro in la fel deuh chuan alo ti le a thinrim lai ani bok nen alo beng tak tak le lam chuan ala beng zui min beng ro ati ni kha ati mia mai he nu hi a tak tak aniang alo har le nu hian adang lam vek lal fanu a in ti deuh reng boka a thin a che em bok si somi chuan alo ti chuak phong damdoi ina vein check up ro u Sujay ni hi chu keiman kalo hau mai don nia ti in be chena chuan anau te chu atir chhuak khatia tuya atla khan princess we yangi kumsang khatel fe liam ta ami tharau chu ama chuan alo lut ni berin alangta Sujay ni nun masa a past life alo kir le ti na po ani mai thei bok a thil hmu le sha te chu thil thar vek ang mai an ni a mak ati in a buai pha viau me chena po chuan mak alo ti hle thova nupa an ni reng chung pu in mudun te chu a hre tlat to Sujay ni kha chu a thi to a mithar ka ni hi ati deuh reng bok si muha damla izia mayang ti in be chena chuan na thok turin a chhuah san dar thalanga chuan vain enin a in fak vela chuta podua ultrasound result lo om reng chu a in wangwang eng thalak nge muni le Ilarim hospital te a in ti kadam lo anyang a kawakal te ang ti in damdoi ina chuan awakala nurse ne na chuan hei hi enge ni ti in lekha aken lai chu awa in tir ehe irai ni hi alo ti ta si mak ati hle a chuti lai in be chena le zialui te an local awa hmuwa a bekin a in hlia ngal kalom lu tuk o u nau pa tuya kan tla ka wang khan hritlang omna ka chhara ka khwa te a sik deuhin ka hria zialui in ati chuan a zialo khop mai Sujay ni wang ani a ka hau to kha be chena chuan alo ti mai a ho lu tuk a voi khatna chaw po ani to lo Sujay ni hi chu hriat thiam a har ngot mai engtika nge then I tum reng reng kalo ngak reng chia sin zialui in ati le chuan kabuai ri lutuka chutiang lampo kalangai tua man to lo ti in be chena chuan a chhang le
thil ei tur chuan an in zui chhuak a thil hriat chuan Sujay chu a ti thin rim kher mai a pasal chuan then a lo tum rengem ni an in ngai zawng tak tak a lo ni maw zawhna hlir chuan a khat ta doctor chu va hmu in nau a pai lai chu ti tlak sak tur chuan ava ngen ta hmiah mai chutiang mi paler tak fa pai chu atum lo pur naute pa in a hriat pui chi em tia a lo zawh chuan a thidai to a lo ti le hmia tlai lama bechena a lo haw chuan Sujay chu damdawi ina chhun lama a kal thu chia lo nu chuan a lo hrila enge ti a han zawh zui ngal min ngai sak der vel du su ibial nu nen khan ka hmu dun cheu ania ama kha lawm i ngai sak zawk chu a lo ti o nangma awangin adam lawa ngai dam idil du bok si lova iayo in ka vein en tir pui ani kha ti in bechena chu a lo in soi thiam ve thung ani chuan thingthila uibau dan zero a lo ti le eng a nang hi enge moi hriat le nimin atang khan i chiang lo riau mai kanupui kha ini to lowem ni i hmel hi chu alangai ring bok si i le khabu chhiar du zawng la adang dai to bok si ti in bechena chuan ultrasound result kha a hmu ta i railo ati phok hru a chulai tak chu somi khan a lo hre fu chat a lawm hauh lo ai kapuma thil danga awmani hi ti in Sujay chuan a lo chhu vata i rilru ti ha du su thik tur engma awm lo ania tia bechenan a lo chhai kwal vel po in a lo hnar zel naktu ka kapia chhuak to dona sin a ti le po chuan e ani chu ti ringot chuan a lo chhang le enga tinge min biak that du mi alowa ka du to lo che ni mai lom i chiang chia mo khuma chuan an in chai le chiam to atuk zinga chuan somi khan a rai le rai lo a lo zot ve le ta chat mai ka rai lo ati chuan ni zana in soi kha ka hrevek a lo ti le a chu nula in kan nu pachetla min lo en thlarwa mo i sak lowem ni iu ka hril don ania pasal i mamo ve to ni kha Sujay chuan a lo ti ve nga ta ka u hmu turin a lawm ka lo kal ka in thlapei buk lo chu ani chuan a that hlo chu Sujay chuan a kal san dai somi hian zia lui kha mo nuatan a du tlata a u le Sujay te hi in then dai sela a du ani piberi po dam takin damdawi in atang chuan a lo chhuak ta a zialu in sup a lo siam sak chu a lo pe ngal vat a lo tui phiana zingdar nga tanga a siam to ani kha tu emo anglo takin ana chang te hi a hriania ti in Sujay ti chan deuh chuan somi chuan a lo soi vata an chung khat laina local khom ve te po chuan an mo nu zokin engma a lo siam sak lo chu mak an ti thu te swalan ti thu te soin an rel zui chiama khatiangin Sujay hi demngo su tuya kan tladuna inge mo har satna ani anyang zialui chuan a lo ti le zai to kapi lo chuak tur ka hril lok to che kha inga ngei lo imba sai ve lo bechena chuan a lo ti sur sura imba sai ye ma se tidang dai in nang bechena hian ka pasal ni hi i phu lo ani voina hian heng ho hria ta hian in then ka du ti ka puange ti in then na le kha chuan a lo vom midang te chuan mak an lo ti hli a bechena po chu a lawm ho lo kha lekha hi la letla ka ngai da mangche a lo ti po in ka du lo in then ka du a lo la ti tlat Sujay i fatimak ve midang ti hma a i pasal i timwal pho hle ni hi yan chung ko zawm na po ingai poimo na nge zialui chuan a lo ti ve le a chu ve le nuya ni bechena nu po chu a lo ding ngal sok mai Sujay i lo varap thlak ve a ka fapa hian a du lo zawk che ti hriaem tangman i then ngam zo kamo a lo ti ve le ta piberi po chuan enge thilom zia bu hi zep lovin han soi vek te le a lo ti ve bok ole kapi in then ka du na chan chu
ka pasal hian bial nu anei ani Sujeni chuan alo ti ta hmia mai eng moi soi ka thin rim mai ang o be chena chuan alo ti vin thak zialui la khan I pasal chu chen I du le chen mai la inga tinge kemin mo pu tel ve ngota alo ti ve ringot bok in chen ka du ka hmangai to lo che chu zong chu ani mai Sujenin alo ti le ta ka chuan ole tuna chang chuan I thi le dam hian ka tan engma omzia anei to lowang be chena chuan alo ti ve ta bur mai enga ma ngai lo ti sha takin Sujeni chu kaldai mai atum somi khan lo aw dingin nawi pai ti ro ka ufa ani lo awangin aru ka chen itumani kha alo ti ve ta an rita lui mai Sujeni chu an ko ron ta a pi beri ro chuan Sujeni lam chu atang deuh tla sel be chen na pu in he ultrasound result hi adikem ti ina sot dike ani chuan inga tinge nawi pai chu iziep la ta apa ka ni lovem ni kan fin fia nga langa yang thathum lai alo ni to le ngal ti in doctor chu an kauta a syringe mang chuan be chena thisen chu alo hip chuak Sujeni chuan ara phle a athisin lo lak ve atum po chuan alo du ta reng lo ma se be chena chuan alo chel bet luya ka fa ani lo vai chuan she khopang ala ti zui thisin chu hlau chung chuan alak tir ve ta a result chu an ngak thap mai nakin dewa chuan doctor po kha local lein Sujeni naw pai lai chu be chen fa ani lo thu alo soi ta tlat mai le an phok shu hloma be chen a phei chu a thina rim hle tu fa nge lo pa ya ka fa ni lo chuan ti in azot por hle a ifa ani le ni lawa puaina tur om lo kanin chen to Sujeni chuan alo ti le hmia avain en tir lai khan naw alo chiat reng to a ultrasound avati that le po khan alo rai to reng lo alo ni thil kaldan chu amak ta riau mai ka ufa I pai lo awangin naute kha I ti tlak tir ani somin alo ti le tala ilaka be chena a that te lul nen engtin nge ibum thei zoka zialui chuan alo ti ve le Sujeni thinjim chuan alo beng popa nangma wanga ni kha naw ka chiat tuya kan tladuna kemin chan lovin be chenan a chan chia khata khan Sujeni chu athito a ifa po athito ti in be chena chu amel taran mai ani po a hin thiam lo riawin alang ta atok chia ni chu ka ufa pai tlak po ini lo shim somin alo ti le chuan Sujeni chuan alo beng ve le pop I chong thei manani kha ala ti zui du tok ru Sujen ka ti pal lutuk I rai ti ka lo shelo atin ni be chenan alo ti ve thonga ani chuan in chenang ti in Sujeni chuan chulai hmun chu a chwa san zui ngal zana chuan be chena chuan ngai dam alo dil le a fate chu adang po kan nei le mai do na lom I thina rim ti chu ka hria a ma se min ngai dam sham ro ti in alo tlon vel ifa pai hi ka du to lo shim khoi po min khoi hlek su ti in Sujeni chu alo cheu hlara ani le min ngai dam nan engtin nge ka omang ti in be chena chuan alo in ben tira chu ero chu Sujeni du dan ani haulo ma se be chenan alo fo le meu chuan atang zo le chuang si lova chuti chung po chuan in chen chu ala du tho chuan ei lai te chuan le khabu a chiar da ya ei ta che I du zong ve kani hi be chenan alo ti chuan ka du to lo tu emo angin katne to zialui kha I du ani lom ni min chen la lungwang takin inin nei mai do na lom alo ti liam puata soilai mekin zialui po chu alo lu dun mai engei lo ti don be chana chuan alo ti muk thinjim lai in alo kal fu lo ve khop mai Sujeni bula hian ngai dam dil ka tuma ka ti pal lutuk o Sujen
i rai ti kha lo hria ila chuan bechen na kha nangmah chan hmasa zawk turin ka hrilh nge yang in ti fel deuhin a lo ti vel ani chuan thingthi in ni som sari le pakua tawngtai ro kanau te tharau a ha chawl nan le isual te ngaidam ani theinan sujeinin a lo ti let hlo si a bechen min ngaidam du mia lo ania ati le zai to keima thiam lo zawk ani mo phurna chu keiman kala ang bechenan a lo ti chuan ani a hnu in pahnih chuan thingthi ro u sujeini chuan a lo ti le mia ka ti palu tuk keima thiam lo zawk ani tia zialu in a lo chelna chu a lo vai kiang popa dawhkana no pawh chu chhuatah chuan a tlaki a zialui chuan a chuk nem hnana a thei zawih zawih mai bechena chuan a lo ngai sak vata ana lo ka tha sujeini thiam lo ania damdawi ina min hruai ro a lo ti zai zai sujeini pawh chuan nuam lo a ti dewa a tum dan pawh ani lova thlengpalh ve liau liau ani ani na taka chuan zialui hian bechena hi a du em em a a nau bula le a chhung te dang laka pawh hmeichhe fel le rilru tha tak monu tan pawh a du thu sam anga lan tum ranin chet ala thin ani a in la khawngai thlak thiam em awangin bechena pawh hian a khawngai le thina a lan dana chuan a du ve awm pawh chuan a lang lem lova mahse sujeini erawh chu then a lo tum ve photo ni awm tak ani tunhnaiah bechenan a biak that tak vak lo awangin zialui chuan sawmi chu a va bia a u awm dan te chu a va hrilh vek in then tir ngei chu an tum thlata ruam hmanna dang an siam le ta zialui le bechena te thlalak te chu an va thon vela nang aiin ka u in zialui hi a du dai zawk tiin sawmin a tawng khum deuh reng bawk nen sujeini chuan a ning thin hle pi ber piancham chu a lo thleng le ta a zialui pawh a thawmhnaw thar nen a lo in chei nalh zai zai khawp mai bechena chu a lo kai ngal chat le ngal chutah sujeini pawh chu hmanlai in chei ang deuh hleka in thuamin a lo thleng ve le a i va tlai ve ka pi piancham ani hi tiin sawmi chuan a lo zawt ngal vat thing tlang mi kha ani miawa awm dan mawi pawh a hrelo ani dawn hi lo ti tawk la bo lo in du le driver kha zawt mai ula a lo ti awl sam le eta engtin pon tawng el khum vel mahsela enga tan ma angai du lo ve tlat chutah in ti thiam fashion in zialui chuan guchen hmang chuan piancham lungpui na hla princess wei yangin kumsang khat liam ta a lo phua tawh chu a han tum vela a zir ani boka thiam zong a thiam ve viawe rin ai chuan a ngai thlak ve mai hi tia sujeini lo phun sep chu sawmi chuan a lo hre fu lutuk engmawi sawi nang khan engmah thiam i nei ve lo i thik wang ani kha ngawi mai ro a lo ti hram ha ke hian mo ka thik pe deuh lo mai sujeinin a lo ti ve le ani chuan va tum ve chin la i thiam lo chuan ngai dam dilang che sawmi chuan a lo ti le a te reng mai tu ma ngai dam ka dil ngai lo ve ti in guchen chu sujeini chuan a va tum ve ta rin ai da in a lo thiam si an hria tawh chuan ala tum thiam berin an hre nge pi beri pawh chu a monu an fakna thawm chuan a ti lawm hle a zanri an kil lai chuan a piancham lungpui nana an lo pek thil lu tak te chu pi beri bula chuan lo kengin a petu te nen chuan an lo chher chhuak zela princess wei yang chi dik tak mai ania an soi chu zialui chuan pi ber chu a lo pe chu ni in an ngai hluhlawm hle a mahse thi chu an han en chian chuan a lo ke tlat mai ehe avan mak em a hma ka chuan a tha vek bawk si a to te reng nen rampawna tanga a cha chhuah sin in ti chhiat sak ani maw ti in sawmi chuan chhia hlo ho te chu a hauta a bana te chuan a vau zui bawk chu ve le chhia hlo nu chuan
keima ti ani lo khawngaih takin min ngaidam ro u nangma ti chhiat ani kha min pui hram ro tiin Sujay ni chu avangin ta ani la chu alo hawipawk hle a mahse thil hriat chhuah a nei he chhiahlo nu hian nichin lawk khan alo su a thil ken lai a thlohpha nge nge mahse alo su tu zawk ani awangin chu nu chuan ngaidam adil nge nge ani kha zialui leh sawmi te ruah hmanna vek alo ni a Sujay ni chu talo tira an chhungkua tang chuan hnawh chhuah an tum alo ni